Thanzawna te unau bung 48 na kan lo chuang kai a, kar thar chibai ka buk vek bawk a che u, chhiar leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Zawng luh lam mite nena inremna an neih famkim hnu chuan Thanzawna te ho pawh an rilru a veng ve ta viau mai. Mahni inah theuh mai an lut thei ta bawk a. Tunah zawng Sethlun khua chu khawlian pangngai tak mai ni tawhin in za chuang an ni chho ta dawr mai a. Tin, Thanzawna te unauin Sethlun khua an bawh a. Sethlun khuaah awmhmun an beng bel ta tih hi reilote aa darh thuai ang a, chu chuan khaw mipui a hip khawm dawn tih lah chu chiang reng. Lal Ngurdawla kiangah pawh Upa Khuangliana'n a rorelna chu uluk taka kalpui tur te, tin Thanzawna te pawh midangte anga chungnung taka en bik lova midangte anga khaw mipui pangngai ang maia en tur pawhin a chah mawlh mawlh reng bawk a. Thanzawna pawn Upa Khuangliana thu leh hla hi a la ber thin reng a ni. Mahni in luah lut an ni tawh a, lo vah lah ni se Lal Ngurdawla berin Han vah belh lehna hun awm mawlh tawh hek lo le, ti hian i ti mai ang u aw. Chhungkaw tin ten kan pem thar te tan hian kan sahthlak diat diat mai ang a, kumin nana na zawng tu mah chhuan chhamin kan awm phah tawp lovang le. Mahni lo bil kan thlo hneh em em dawn tihna ni mai alawm le. Chhuan chham kan awm ta nih leh kan inpui bawm zel thei bawk ang a tiin aw chhuah sauh sauh mai a, an lal thu zawmin pem thar te tan ui miah lo hian an sahthlak sak hlawk hlawk mai a, chu chu Thanzawna te tan pawh lawmthu han sawi mawlh mawlh na tham hi a ni hrim hrim mai a ni. Ni a han liam a, lo hal pawh kar lova an hnaih mai dawn ta tih a chian reng takah chuan Upa Khuangliana chuan, Ngawi teh Lalpa, kan khawhlui kan chhuahsan tak Sahbuak khaw lamah khan khuanu malsawmna hi kan dawng tlang ve ang reng khawp mai a, kan buh leh bal te kan rawn kalsan vek mai bawk, chungte chu Kan rawn lak leh ngei, kan lak leh ngei tur thu kan tlangau pui loh loh mai kha a ni a. Chungte chu va ngaihven ve hrim hrim hi tha tawhin ka hria e a. Hun pawh kan la nei ve thawkhat chuan ka hria e a. A han tih charh charh takah zawng up Lal Ngurdawla pawn ni e. Ka chhekin zawng a la khat hneh viau mai a, mahse in kut kawih rah a ni miau mai a. Eng emaw zat zawng kan phurh theih ang ang chu va phur a tha khawp ang chu tia lo pawmpui takah chuan ruahmanna an siam zui ta laih laih mai a. Lalmuala khaw mipui ko khawmin Lal ina an ruahmanna siam ang ang te chu Khaw mipui hriatah chuan an tlangau pui zui ta lauh lauh mai a, sahbuak khaw lam hawi chu an rel thlu fel ta der mai. Thanzawna'n ven thawn tur vak a awm hran lovin a hre tak nang a, Thalai chi ni kal mai ang u, mipa zawng zawng han chhuah bo duak chu a, eng emaw thula keimahni bawk khi a inthiam lo tur kan ni leh dawn asin maw tiin Valupa Hawizavan ruahmanna han siam dap dap chu a tuamah chuan an hnial kalh reng reng lo va. Sabuak khaw lama kal turin Pawnthuah khai chin an inbuatsaih ta sung sung mai. A nihna takah chuan Sabuak khua chu va dai luh an chak vek zawk a. Rawl pawr lo chhuahin an kal tikham zawngin chet lo la se lang. An pasal tha Thanzawna te ho nena Sabuak khua han nuai rep rep mai chu an chak thak zak hlawm a. A engamah hmain Sethlun khua te hi an pawr riau tawh mai a, nghenchhan tur tha leh hmahruaitu tur an nei tha len lawn tawh bawk a. An ni aia chungnung tur bik reng reng hi hre tawh lo tawp mai a ni. An ruahman ni a lo thlen takah zawng buhphurhna tur ruahman buhphurhna tur nen tlangval hote an inbuatsaih zui ta mup mup mai a. Kan ramri lui kiangah hian kan han chhek phawt mai ang a, chuta tang chuan a hmei a pain kan la thiar zawk dawn nia. Sabuak khuaa a hmei a pa va luh dul dul zawng a fuh ber lem lo vang a, tia ruahman nan siam angin a pa chhuakin an che chhuak ta hul hul mai a, an thawm a thain Sabuak khua hi i run law law mai ang u pawh ti thut selang an inpeih nghal at at em em mai a ni. Buh phur turin an che chhuak ta nguah nguah mai. Thalai rual theh thawh thawk chhuak an ni bawk a, an ni khat pen chin pawh a sawtin a ri khian an ri helh helh mai a, an inhlim chhuah hi ni ber mai a, an thlen chin chu hriat rem rem tak a ni. Buaina leh harsatna tawk lova hma lam pan mup mup zelin Sahbuak khua an han kai ta chu an thawm pawh a engamah hmain a vung nghal em em mai reng a. Kawchhua atangin Lianpuia leh Hluma ngei mai chuan Thawmliana nen hma an hruai ta chat mai. A palian lo ber hi rawl pawr a tang a rawl pawr ber a tang leh tawh a. An awki a ring tlang si, an thawm an dim der si lo va, Sahbuak khua te chu an ngamin an cho zek zek a ni tih hi a chiang ngawih ngawih mai. Sahbuak khua te tan pawh at lo sona chi ni lo va ni ang. An kawng an kawng lo dal ngam reng reng hian awm hauh lo tawp mai a ni. Thanzawna ten Sabuak khua an han kai ta chu khaw hmun nghak mek te zawk chuan an ngam lo hle a ni tih chiang taka lanna chu pawn chhuak mumal ngam pawhin awm lo hrim hrim mai a, mahni inchhung an tawm im thap mai a. Ṭik rawn ti ngam pawh hi an awm lo hrim hrim mai. Tin, Thanzawna te ho buh leh bal kalsan te pawh chu a ngai ngai hian lo awm vekin an lo khawih ngam lo hrim hrim mai a ni. Khawngaih takin buaina rawn siam chhin teh u, kan kawng dal zawngin rawn awm chhin teh u. Vawikhat chauh tal i innuai leh hram hram teh ang u, tiin Lianpuia leh Hluma'n au lung lung reng mai bawk si a. Buaina chu a chovin an cho zek zek tih hi lang reng mai bawk. Hei erawh mi a nileng an ni lo tih chiang taka lanna chu a tuamah chu an va tibuai hmasa duh bik thak lo leh nghal a, tuinah mah an luhchilh reng reng lo bawk. An kawng dala awm hauh lo te tan chuan thin ur zui viau ngaihna awm bik hek lo le. Zawna te ho pawh buh phur turin an inbuatsaih ta sung sung a, chu zan chu Sabuak khua an han riak ve hmak mai a, mahni inhlui han luah leh hlawmin Sabuak khaw luah mek tu a khaw mi pangngai te tan zawng an va han hnawksak chiang kuang tak em. A tuk zing khua a han var a, tuk thuan Thanzawna te tual an bah an bawl mup mup mai a, khawi a vawk nge Hluman a lo kah thluk ngawt mai ni. Vawksa siam mup mup in chumi karah chuan buh an thiar zui ta zel mai bawk a, buh thiar turin an inbuatsaih zui zel ta zawk a, ramri luia chhek turin chet an la tla tluk an la ta tluk tluk mai. Tukthuan bar fel atanga chet la nghal mup mup zelin Thanzawna'n hetiang chuan kan chhek sawt dawn lo riau mai, Sabuak khua te hian min pui tur a ni, a ti leh ta mauh mai a. Lal inah han kai rawkin Lal chhungkua te zawngin kam khat mah hian an lo be eih lo va, min bia emaw min be lo emaw min ngaihsak emaw ngaihsak lo emaw ka ngaihtuah buai hauh lo a nia. He khuaah hian rei tak kan cha min duh loh chuan in zavaiin puitling chin zawng zawng chuan min rawn pui tur a ni, a ti ta hmak mai. An pui lo a nih chuan Thanzawna ten an khua chu an bei ang a, an hal mai an hlau bawk si nen. Phur lohna tinreng mai hian a tuam mup mup nang a, tih theih an nei thlawt si lo va le. Sabuak khua la luah ve hram hram tu ten phur lo zet maiin an rawn pui ta chu. Thahnem ngai rawh u aw, sal chhawr takin kan chhawr hlauh dang che u tiin Thawmliana'n a vo chher chher mai a, a pate nanga Thanzawna silai a kawl chawt mai bawk si a, a kap thawr mai ang tih chuan hlau ve vek mai bawk si nen tin Zawna te ho chuan. An buh leh bal chu thiar thuai thuai sela, chu khua chu chhuahsan thuai thuai selang an duh ve bawk avangin thahnem ngai tak mai hian ramri lui lamah an chek ta tlauh tlauh mai. Ramri lui thleng bak erawh chu an phut lui duh bik ta lo va. Khua an han chhuahsan dawn meuh chuan Thanzawna'n ti hian a han ti ngat mai a, Run hi in tawh ngei ngei ka ring a, in tawk lova neih chuan a mak ka ti khawp zawk ang. Pasal tha in awm tawh der si lova le, a lei le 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 tia Nui huau huau chunga an sawi theih kher kher erawh a tul lo ang reng hle mai a, Lianpuia leh Hluma lah kut lo beng thuk thukin an lo su hluau hluau mai bawk a. Sabuak lal tualah chuan an lam tur tur mai lehnghal a, Zawna'n a khap der si lo nen Sethlun valte an nui hluah hluah mai a, Run in tawh tikah chuan ral atangin kan rawn thlir ve mai thei cheu a ni. Run in tawh lohna turin in ngaihtuahna erawh in sen vat vat a tul dawn a nia aw. He khua hi rohsan hreh viau mah ulang in chhuahsan zawng a ngai ngei ngei ang le. Nge in thih chilh ve hrim hrim zawk dawn le tiin a nau khum leng leng reng mai a. Sabuak khua te tan In tawng a malsawm lo mang e, in chal tlai hle mai han tih ngamna chi aw zawng a ni bawk si lo. Sabuak mite tan Zawla te kam chhuak tinreng mai chu a mi ngei an a ngat ngatin an ngam bawk si lo tih ngaihna thlawt a awm lo a ni. Lal Sanglura pawh a nun em laksak lo va, Thanzawna'n a kaihzatha chhahsak kha ni mai a, a hliam te zawng a dam tan ve leh mek tawh a, a dam chhung nia erawh kal pangngai chuan a kal leh ta ngai reng reng lo. A kun hian a kun tlawk tlawk lo thei lo va, A ngaihtuahna inkil tin a dap kual a, a rilruin arbo a zawng tak meuh meuh a ni. Thanzawna te lo puitlin chho leh an pan lai nun atanga han chhui par par zelin Thanzawna te ze sang tak mai chu an dik famkim bik lo tih chu anmahni Thanzawna te ngei mai pawh chuan an pawm chiang em em. Chutih rualin a fanu Ngurnuni Ngur nuni ber a pu te khua a thawn liam tawh hnu hmanah a nupuiin zantin mai a beng bula a fahna thu zawng zawng te chuan a lo hneh thui mah mah tawh a. Tin, Upa Khuanga'n hmangaih tak mai leh duhsak taka thu a rawl ruk thinna zawng zawng te engah mah a ngai lo va, na tak maia tawngkhum salh salh dan te, a hrawk a a hrawk mai tak dan te chu. Nimin liam ta ang mai hian a mitthla a thar uaih uaih mai. Lal nih, Lal a nih a lo inhre mah mah lutuk ni te hian a hria a, a dik lohna lai tam tak chu hmu thar awn awn mai. Tunah erawh tih theih engmah a nei tawh si lo. A farnu, a fanu ngur nuni ber la chu a hruai kir leh ngam rih der bawk si lo va le. Tin, ngur nuni khawsa zia a han ngaihtuah kai zel a. Tuna pu te khaw lamah pawh a nihna takah chuan ngur nuni nun chu a duhawm lutuk lo a ni tih te a hrechhawm zel mai bawk. Tuibaw hnu a ruh theih tawh si lo va, tih theih reng reng a nei tawh lo a ni. Thanzawna te chu thlemin ngaihdam dil pawh ni se lang, Sethlun Lalpa hian a chhuah phal tawh dawn der si lo. Thanzawna te ho pawh ramri lui atang chuan a khaw nawtin an buh te chu khaw lam hawiin an thiar leh mup mup tawh a, ni a han liam fel a, Zawna te ho pawn an buh te an chhek inah chuan thlen ve leh tawhin a vai erawh chuan an inthiar seng mawlh lo va, duhtawk chin an nei ta ringawt a nih kha. Hma lam pan leh mup mup tawhin buaina leh harsatna hran an neih lem lo bawk. Sethlun khua tena an lei do neih ve ber zawng luh lam te lah ni se an tan an tha em em tawh a, tunah chuan engthawl tak maiin an nun an hmang ve leh thei ta a, lo te hal chho tawhin Reilote ah tul tak tak maiin a nang chho zui ta phei chu indo, insam tih lam reng reng an rilruin a ngaihtuah hman tawh lo va. Midangte kan phak lo lutuk bik ange. Mite dawm chhuah ngaiin kan awm hlauh dah ange tiin tang tak mai hian chhungtin chuan nitin lo lam an pam mup mup zel a. Hlim tak mai lo lama ri zui luih luih zelin Sethlun khua chuan bung thar an kai tak meuh meuh a ni. Lal Ngurdawlan Thanzawna leh Hluma te Fathang awl tura a han ti bik erawh awl bik an tum hauh lo. E khai Lalpa, chutiang chu kan beisei hauh lo va, kan duh miah lo bawk a nia. Khaw mipui pangngai ang taka awm zel hi kan tan pawh tha e, an ti ve fan mai a. Rin lawk ang ngeiin Sabuak khua Thanzawna te hoin an chhuahsan thu leh Sethlun khua an belh thu te Zawngluh khuain engmah hre lova an va run ngawt mai dan leh Thanzawna te an lo awm hman tawh si avanga Zawngluh khua te an lo velh hrep dan te leh an khawngaihna vang liau liau a inremna sawi an tanpui dan chungchang zawng zawng te pasal tha Tial nawk a nena an inmal beih dan chungchang zawng zawng te chuan Lusei tlang hrang hrang a fan kual nasa tawh em em mai a. Sethlun khua chuan mi hriat a hlawh tain Lal ngur dawl a, Lal tam tak ten an dah chung nun ni lem lo pawh tunah chuan Lal chungnung tak mai a ni chho ta a, chu ngawt mai pawh chu Lal ngur dawl chuan nuam hi an ti em em mai khawp a. A hawi valh valh reng mai a, ka chapo lutuk dawn te hian ka hre tlat mai a, tlawm thar leh deuh a ngai a ni, a han ti nui sawng mai thin te chu a khawnbawl ten an lawm thinin an nuihpui ham ham zel a, tlangval ho te pawn Thanzawna te kianga ral beih leh chu chak hian an chak zek zek tawh mai a ni. Zawla te unau ho lah khaw khatah An an cheng ho ta chu an zia a lo zauin an lo ral hriat ang, an lo ni reng reng lo tih chun chiang tulh tulh mai a. Pasal tha, khualkai pasal tha an nih avanga han inlulinna emaw, han inlak veina emaw, midangte hnuai chhiah chinna nun reng reng an lo nei hauh lo va. An hmelma te tana mi hlauhawm tawp an nih rualin an mi leh sa te tan erawh mi zaidam tawp leh mi tha tawp an nih zia chu an hmu chiang tulh tulh mai a, a bikin Lianpuia leh Hluma ngat phei chu khaw pumpui mai chuan an nel zualin naupang chen mai hian an zui leh hul hul mai thin a, Thanzawna erawh Lianpuia te u daih hmuh hian an hmu a, a mizia a puitling bawk si nen, tin amah hruaitu nihna lian tak mai bet tlat mai chuan mi tam tak te hneh nghal hrim hrim mai a, an nel em em rualin lehlam takah chuan an zah der thiam em em mai thung a, Thanzawna tak pawh hian Zawlbuk kai te pawh hi nuam a tih loh phah leh rum rum mai thin. Engtik lai mai pawh hian Thawmliana nen chuan an inzui ta chawt leh ta nghal a, a tak leh mai ang chauh mai hi ni tawhin pakhat zawk hmuh chuan han hawi zau deuh ilang hmuh phak lawkah a lo awm an pakhat zawk hi lo awm ngei ngei tiin an sawi leh sap sap thin a, Thanzawna kiangah Thawmliana a tal tam em em mai a, Chu chuan amah pawh awmzia nei thuk em em mai bawk. An pian a inthat hleiin an inlen hleih nasa mai si a, a pate zawk Thawmliana aw lah hi a thum zawk zawk a tang leh nghal a, a ti vei chhar chhar zel bawk nen. A patetna erawh Thawmliana hian a hre lo, a vo pung thei an na em em khawp a. A vo pung ang tak mai hian a nun hi hmang chhuak thei ni ngat phei se lang zawng e, a theng neu lo khawp ang. Tin, Thawmliana te chhungkua hi khawsak awlsam tak an lo ni lo kher kher mai a, a tirah phei ka chuan Thawmliana hi a mizia zau viau tak nanga Thanzawna te khawsak a sangin Sial ngawt mai pawh an ngah nasa mai si nen inthlahrunna nei ve deuh thin ngei alawm. Chung zawng zawng chu Thanzawna hian a hmuh kan hauh lo va. A rilru ina a mihring pawh zawng tak a nih avang hian Thawmliana hi a va pan hmasa fo thin a, a rilru te te hian Thawmliana hlim thei lutuk leh an dinhmun te han thlir a. Midangte awt ngawih ngawih miah lo mai nuna han nei te, an chhungkua an inpawh dan zawng zawng te chu zir tham ni hian a hria a. Heng rohlu tam tak te, sial tam tak te hian hlimna min pe ngawt lo va, chhungkaw inpawh tlang tak maia nun hman tluka hlimna sang hi lo awm chuang lo a ni. Chungte thleng thleng chuan Thanzawna hian a zir chhuah phah hial mai a ni. A rilru tak takah erawh a thianpa ber ni ta Thawmliana te chu ka la dawm kang ve khawp ang che u a ti rilru fo mai thin a. Sial te chu han pui chhuah rum rum dawn se lang Thawmliana'n tlawm a la dawn a ni tih hre chiang bawk si nen remchang zawng ka la hmu khawp ang mawle a ti rauh rauh mai a ni. Pasal tha Kawlana a liam san tak a nupui fanau te lah ni se lang, pasal tha thluak hmang lutuk lo a lo ni dawn nge maw ni dawn ni? Ro han hnutchhia lo nei mang der lo leh nghal a, Zawnan a kut lak zui leh ta tawp mai a, sepui pakhat an lo nei ve hram a chu lah chu A ching dawn hnai tawh a ni tih hi a lang reng mai leh nghal a, chung zawng zawng te sawn zawn an a hmuh hmaih hauh si loh avangin nangni zawng a enkawl chho zel turin awm a, in hrang atanga inpuih reng hi a harsat avangin he sela hmang hian bul tan tum phawt mai tum phawt mai teh u, a theih ang ang erawh chuan kan inpui bawm zel turah ngai la tiin sela a pui chhuah nghal pang mai a. A la hriat ngai reng reng lo. A dam lai ni pawh a hmuh hman reng reng lo. Pasal tha kawl a kalsan tak. A nupui fanau te a buaipui leh a ngaihsak thiam ta lutuk te chuan mite mak pawh mite mak tih pawh hlawh nasa in pasal tha Thanzawna zet zawng en mai ai hian a rilru hi tha a ni. A chhungril a thatna inphum hi a hmuh kan theih reng reng loh mai nia mawle tiin an fak leh laih laih thin a, chu erawh zawn a nuam tih zawng a ni hauh lo a ni. Pasal tha Thatkima nupui fanau kalsan tak te, a dawm kan vek tawh dan zawng zawng te lah chu Sethlun khua te chuan an hre fai leng tawh mai bawk si nen Thanzawna chuan dah chungnung a ni satliah lo va, an ngaisang ngawih ngawih tawh a ni. Engtin nge Lal Sanglawra khan chhuah a phal zawk le aw? Engtin nge a khua tang khan a hnawh chhuah theih mai zawk le tiin an sawi sap sap fo mai thin a. Ni e, an buaina kha a thukin a ril ve em mai a. Khawhran atanga thlir chuan engkim hre chiang lo tan chuan Lal Sanglawra hi dem famkim tur a ni. He thu hla he thu hla ah hi chuan Zawna te pawh an thiam famkim bik chuang miah lo. Ni, Zawna zawng a zawi a zia hi a lehlam takah chuan a ni ve larh bawk lah tak a, a nek zawnga khawsak khum chi hi ni lo hrim hrim mai a. A zem an fuh zawnga amah hnaihtute tan erawh mi tha tawp a ni ve leh tlat thung. Mi famkim bik Mi famkim a nih bik loh zia hei hian a tarlang chiang viau awm e. Hmalam pan zelin an thlai te pawn hmel thar an rawn chhuah chho zel a, an kut thaw rim rah chu hmuhnawm ti tak mai hian an unau zain an thlir leh vang vang mai thin a, Thawmliana pawh inlawm zui hmak mai an ni a, Thawmliana te unau hi an rual ve zek mai. Thawmliana hi fal deuh nalh avang hian U Chan a chang hneh em em mai a, a pa a hrisel tawk lo avang hian Pa Chan a chang tel tir anga dik ber zawk awm e. Thawmliana te lo lamah leh Zawna te lo lamah hian an inliam chhawk zak zak mai thin a. Siamkimi mawlh mai hian nuam a tiin a nun inthlak chiang lutuk leh a nun hmasa lam te a han buk tawn fo thin. Hlimna hlir hian a hmuak ta ni hian a hria a, mak danglam tak mai erawh Zawna a ni emaw, Hluma Lianpuia a ni emaw, a Siamkimi pawh hian a ni. Mipa lam a ngaihsak chuang lo va, ngaihzawng mumal tu mah a nei chuang lo. Chutiangin Zawna te pawn ngaihzawng mumal an nei chuang hek lo va. Nuam ti tak mai hian an unau za hian an inkawm khawm a, Hluma leh Lianpuia ngat phei chuan Sethlun khuaah pawh hian kan ngaihzawng tur tak tak an la awm chuang lo tiin an nui leh kur kur mai thin a, nupui hi ka neih hmasak a ngai dawn tlat in ka hria a ni. Zawnan a ngaihsak lo lutuk hi a ti leh bul bul thin. Hetiang anga a sawi chhuah tawh lah hian Zawna lah hian e nei thuai thuai rawh, i nupui fanau te zawng kan chawm hneh khawp ang le a lo ti var mai thin a. A nu pawn Zawna nang hi i fiam thu lo vem ni? Nupui neih loh tak tak hi i tum em ni? tiin a khak phah deuh hial a. A, nupui neih chakna hi ka nei hran lem lo, a ti mai zel a. Siamkimi lahin, Zawnan a neih loh chuan ka nei dawn bik lo, a ti ve tlat zel bawk si a. Nu ber pawh hian, Umm, i leng suau suau mai ang aw, a ti ve tawp mai zel a ni. Fanghma no inchhawl thuai nun zawng zawng mai te an han pal chho ta chu, chu ngawt mai pawh chuan hlimpui thinin val upa ten nula tlangval ten chawk hlim thiam bawk a. Hlim tak mai hian feh kal turin kawt chhuan in nghak khawm nghuk a, an feh hawng lam lah nei se. Hmun remchang laiah innghahkhawmna hmunah innghakkhawm thup zelin a tuamah hi han tlai bik nih leh nghah ngai bik nih tum hauh lo hian hlim tak mai hian khaw lam an pan hul hul zel a, an neih leh an neih ang ang te an inthar tem tawn mawlh mawlh mai zel a ni. Furpui nun an an kai chho ta pawh hreawm a sawi tak tak thei lo va, a chang leh chawhma lamah khua tha uar mai a, hlim tak mai a phur tak mai a lo lam thlengin lo an thleng a, hlo an thlo tan chauh mai teh a ruahin a chang leh um tlan thul in la luhlul tak mai a, rua leh ral te zawng kan do than alawm le han ti bal bal thinin. Ruah sur kar hlo an thlawh ngat ngat tum pawh hi tam viau thin reng a, ruah rawn sur tawh hi chuan Lianpui hi phur ber zel a, E, kan tlan ngei a ngai a ni, kan huh hlauh dah ange, a han ti thum dut dut thin te chu Zawna hian a nuih leh tawp mai thin. Zawna a pa en lutuk hi lehlamah chuan a danglamna ve tak mai a ni awm e. Nula tlangval ten feh kawng an han zawh a, kawng nal a kal hmasa in an rah nal tawh ah hian chiang lutuk tak mai an han thal zawt zawt thin te hi khek rawi rawi in an in nuih chiam chiam mai zel a, thawm lian a mawlh mai hi a tlu nasa thei lutuk hi Siamkimi hian an lawm fal thei em em khawp a, a khek hian a khek khum chiam chiam mai thin a. Thawmliana lah chuan ka tlu tawh tawp lovang tih hi a va han sawi zing tak em. Thanzawna han en thin a, Zawna eng ke nge maw i neih bik le aw nang hi i tlu ve mang ngai reng reng lo mai a, engtin nge maw i kal bik thin ni a han ti leh thlawt thin a. Zawna lah hian e i ke ang tho kha ka nei e. A, a nihna takah chuan a nal lai tur tak hi rap thin bawk alawm le A ti sam et mai zel a, Zawna ke zungpui chak zia a hre lo a ni. Zawna hi a mak ve khawp lah tak a. Mi bik a nihna chu a furpui nunah pawh tawlh hlum ngai lo hi ni a ho awm e tawh mi bik nihna. Siamkimin Thawmliana tlu a han nuih chiam chiam tawh lah hian Thawmliana in ner nang nang a, mi nuih khang lang ziah suh aw, Zawna khan kai tlat zel lo se lang che chuan e, mawng lang vuin i tlu fo vang mawle, a han ti dang nang zel a. Sethlun khua te hian Siamkimi leh Zawna te ho hi unau piang hmun tak tak an ni lo tih an hre vek tawh nang a, Tumah hian an sawi chhuak ngai reng reng lo thung. Nu ber Pi Kimi hi an fak rawn nasa in Siam Kimi hrin hran daih mai leh mi hrang daih mai a nihna hi a hmuh hian a hmuh theih loh hrim hrim tih langa dik ber zawk ang. En hranna hi nei lo ngawih ngawih hle mai a. Tin, Zawna leh Lianpuia ai hian Siamkimin a nu ang tlat mai te pawh hi a mak danglamna ni ve tlat thung a ni. Thlam lam thlakah thuin vaibel an pak talh talh hlawm a. Thanzawna chuan hei furpui nun pawh kan pel chho tan ta a, ruah te pawh a insum chho tan ta bawk a, kan hma lawkah hian favang awl len chu kan daithleng tawh mai dawn a. Kan hma bak pawh hei thlawh ngai tam a awm tawh hauh lo leh nghal a, kan hma bak te kan han hlen chhuak fel chho vang a, heti hian i ti ang u aw. Favang awl len nun hun chhung hi rei lem lo bawk a, Siamkimi te khawhlui lam tlawhna remchangah hian i hmang teh ang u hmiang. Siamkimi pawh hi kal tel ngei ngei selang ka duh a ni, a chhan chu. Ka rilru hian Siamkimi nuṭa pa kha a la thi lo tlat ni a hriatna hi nei tlat mai a, a la thih hi ka ring tak tak lo tlat mai a, chumi avang tak chuan Siamkimi kal tel ngei selang ka duhna a ni pakhat a ni. Tin, amah dawt a puhtu kha khawnbawl min fanu kha lo la dam ve chek ang a, kha hmeichhe hmaah ngei khan amah Siamkimi ding ngei selang ka duh bawk a ni. A han ti charh charh ta chu Thawmliana chuan kal ila ni mai elo. Tihian Vaibel hi ka la kai anga ka hman chu ni nghal mai. Nupui tur zan pah te pawh ka duh hrim hrim a han ti nghal vei lar lar chu an vai nui leh ta hak hak hlawm a. Siamkimi chuan, Zawna, kei chu kan khua han kawh tlawh leh pawh chu chakna ka nei reng reng hleinem. Tin, Taia pawh chu dam beiseina pawh ka nei tawh chuang lo. La dam ni selang, min rawn zawn ve awm tak te pawh nia lawm le, a han ti ngawt a. Zawna'n, E, rawn zawng dawn ta che selang, engtin nge rawn zawn thei ang che? Zawn hmuh ngaihna a hre dawn che em ni? Han ngaihtuah chiang ve ta che maw? A, a nihna takah chuan tlangval pangngai ve mai a ni a, i nau a la ni zawk leh nghal a, a rilruah pawi thi bik tawp lovang le. Tin, nungdama hmuh leh che hi a inbeisei tawh hian ka ring lo hrim hrim. A han ti charh charh a, Siamkimi pawh ngawi vang vang a, A, ka nau chu ka nau a ni a, ka nu hmel mawlh mai kha ka hmu chak lo a ni. Ka hmu nih chuan ka sawi sak duh mai te hi nia ka rin ni, a han ti vei hlap hlap chu Thawmliana chuan chhei le nangpui hi i hlauhawm ru dawn riau mai ka ti tiin an lo fiam nui leh hawk hawk thei mai bawk a. Lianpuia lah chuan e. I nu pawh kan hmu ang. Mipa mamawh em em hmeichhia chu kan hmu tur a ni. A tul a ni lei hnuk zek anga ni mai lo. Tunge i nih hi an hre tur hi ni hrim hrim. Tunah kan phak ang tawkin hmalam kan pan ve bek bek zel a. Nun nuam tak i hmang a ni tih hi an hre tur a ni ringawt. Khawnbawl min fanu pawh chu ka pen duh hrim hrim tiin a rinrawlh zui ta vut mai a. Thawmliana chuan, Ngawi teh u, ka han fiamthu viau tak nang a, ka hawi buai ang reng viau a nia aw. Siamkimi hi hrin hran daih a nih chu ka hre chiang khawp mai a, tia han zawt chiang ta chu. Amah Siamkimi zawk chuan, Ni e tiraw, U Thawmlian, thil zawng zawng hi sawi vek a nuam lem lo nang a. Mahse, kan zingah hei che ni ta la, Ka nu ta ang tak taka ka en chei ni miau mai a tiin a bul hrum atangin a nun hman dan zawng zawng an hrilh fai ta leng mai chu. Thawmlian a ngawi ta vang vang mai a, a thu tak ta kher mai. Chutah zawng Sahbuak khua in rawn chhuahsan bulpui ber mai pawh Nang mai lo nih daih mai chu a, a han ti chu Siamkimin, Nia, a mang an thlak khawp mai. Mahni nuṭa te nena ngaihbel kan han ni tlat mai hi a hreawm ve ang reng khawp mai asin maw? a han ti chu Thawmliana chuan, A, a awm ve tho ve. Khatin han thu dun pawh kha nupa kan ni e pawh ti ulang, a awm ngawih ngawih in inhmeh ve em em bawk lah tak a ni. Tihian i ti ang aw, chutia miten an hmeh bel ro ro che chuan inkhawhluiah chuan Thanzawna nupui angin i lut rup mai dawn alawm le, a han ti ta chuan khita tha tha hlawm a. Siamkimi lah chuan a buaithlak in inhmeh hi min ti ve ziah hlawm leh nghal a, ka sawi tawh kha mahni nuṭa pa te nena rinhlelh leh thi khan hnih chu e, nuam lo ve tak chu a ni. Tiin a han ri zui bawlh bawrh a. Thawmliana pawn ni e tak takin a Siamkim i hun liam tawh i han sawi a, hmeichhe tawn atan chuan a nasa ve mah mah nih chu maw? Ni e, hmeichhia hi in inang lo khawp a, hmeichhia mipa tel lova awm thei reng reng lo, mipa mamawh em em mai an awm laiin hmeichhe thenkhat erawh Mipa mamawh lo tawp an awm ve leh nuk tho mai a, chutiang ang chi chu nang pawh hi niin ka hria. Hei zatin an rim dur dur che a, e, ka thleng sang tawh khawp mai han ti thei lah tumah an awm bawk si lo. Thanzawna lah ni se, kan khaw nula hovin an ngaihmelh ngawr ngawr hlawm laiin a tuamah lah a hawi bawk si lo va, zan tin mai u hawi zau atena min han lawipui ringawt hi chu e, kei atan tak pawh hian nupui hmuh chu a har ve dawn khawp mai. Tin, inkhawhlui lamah chuan i kal tel ngei ngei hi a tha ringawt mai a ni, tiin aw han chhuah charh charh a, Siamkimi pawh a bu ve ta nghat nghat mai. Ni a han liam chho va, tang tak maia an hma bak te thlo tauh tauh zelin an nghahhlelh em em favak boruak a rawn thaw chho ta bawk a, tunah zawng Thawmliana pawh a hriam tha tawh tak tak khawp mai. A chhan pawh hun remchang hun awl an nei apiang maiin Thanzawna hian a hrual ngat ngat mai zel a. Siamkimi lah hi Thanzawna leh Thawmliana nun chan zirna lamah hian liam tel ve zelin a lo inzir belh ve zel mai bawk a. Thawmliana duh tawk mai a, Thanzawna nan hrual tak tak mai thin hi chu thian an nih hi a nghilh ta maw tih mai tur a ni a. A hrual nasain a dim lo sak sak bawk lah tak a, Siamkimi pawh hian a khak leh nge nge thin a, a lo lainat ve deuh thin a ni. Thawmliana lah ni se, a sapan tha nei lo chi a lo ni kher kher bawk si nen Dim ve deuh ta che maw, i thianpa nih hi, i ti hlum mai ang asin maw tiin a lo rikpui leh that that thin a, Thawmliana nui sang a, E khai, Siamkim, ka thiana hian ka thihna tur khawp chuan min khawih dawn reng reng lo va nia, min hmangaih vang zawk a nih hi. Engtik lai pawhin min veng reng thei dawn bik lo va, a kiangah ka awm reng mai bawk si a, Mahnia ka inven zo ve a ngai alawm, tiin thahnem ngai tak mai hian a bei tauh tauh mai zel a. Fei lek chang ni lovin chem nen ngawt mai a inmal beih thu hla ah pawh Thanzawna pawn a ngaihtuah ta lo khawp mai a ni. A thahrui tam loh chu a hriat chian sak em avangin a tuan thatna chu hman tangkai pui a tum ngar ngar mai a, hma pawh an sawn nasa hle reng a ni. Thlam nam thlak atangin an buh hring no nghelh mai te chu hmuhnawm ti tak hian an thlir veng veng mai zel a, an kut thaw rim rah liau liau mai a ni bawk a, thlir chu nuam duh em mai bawk a ni. Pikimi pawh lo lama rawn kal ve chang te hi chuan hmuhnawm a ti thinin hlim tak mai hian a fate ho chu a han fak leh mawlh mawlh mai thin a. An nun hman tawh dan te ngaihtuah kir vang vang lo thei lo. Thanzawna te sawng an fa lungkawl chu an la chhawr zel a ni ang. Sethlun khuaah pawh an buh chu a tha fal leh nalh tawh mai a, a hmun rem lo lai tak mai thlang an ni na chungin hmun rem lovah hian buh hin tha duh phian mai a nia tiin an nuihpui leh an nui leh hak hak mai thin a. Pasal tha lo nge nge zawng engkim mai hian an duh bikin an bawh bik a ni hi a nih hi maw tiin khawmi te pawh hian an fak ve laih laih thin a ni. Tunah zawng an thlawh hma bak zawng zawng te zo chhuak fel vek tawhin lo zawh hun pawh pangngai tak maia kal pel tawhin a hranpa lo zawh nun pawh chu hman tul an ti lem lo bawk a. An tum len ber mai leh an tin zawn anmahni delh tlat tu awm miau mai. Chu chu eng dang ni lovin Hruilian khua, Siamkimite khua ni thin ngei mai lam pan tur chuan an rilru an siam fel ta thak a. Lal ngur dawra kiangah erawh engtin nge chhuan lam kan siam ang aw an tih laiin Thawmlian an e keimah Keimah min chhuan lam mai teu tun tum zawng kan chhung leh khat te tlawh chhuah ka duh thu leh nangnin min zuin tum thu kan hrilh anga tawk mai e. Hei, Lal tan pawh rem tih lohna chhan tur awm hleinem le a ti angin Lal kiangah pawh chu chun chhuan lam ta ringawt mai a, hawi khaw thawn pah mai mai an tum thu bak an sawi tel hauh lo a ni. A tuk nileng mai chu inbuatsaih nan leh hahchawlh nana han hmang siai siaiin an tum lawk tawh angin faisa pawh an buatsaih lawk sauh sauh mai bawk. Zan a han ral a, Valupa hawi zau a, a kal tel chak viau nang a. A nihna takah chuan an chhangchhe chho ve tawh kher kher nen a duanga han zin kual zuai zuai chu thil theih a ni tawh lo bawk a, tun tum zawng i tel lovin kan han zin chhuak ve reng reng ang e tiin Thanzawna te ho pawh chhuak turin an inpeih ta var mai. Nu ber pawn kal ve chak viau in a han ngen titih deuh tak nang a, khai tiin an liam san ta zawk a. Siamkimi lah midang an awm ta lo bawk a, zin kawng an han zawh ta chu in la nu hnip hnep chi ni mawlh hek lo le. Ka nu ta te vek in ni a, kan kal a sawt loh phah mai mai zawk ang e. Han zah pah tur leh mitmei han ven tur pawh awm tawh lem loh hi maw tiin a insiam tha sawk sawk a. A puan bih lai chu a sawi chhing te te a, a khup lang dawn mai a sawi chhing hmakin a pen ve ta tawn tawn mai. Hluma leh Lianpuia ai pawha kawng kal thei zawk kha ni miau mai a, Hluma leh Lianpuia zawkin reilote an um leh ta dur dur mai. Siamkimi zawng a hrap ru zek mai lah taka kawng kal thei tak mai chi lo ni kher kher bawk a, a palian pahnih hi hnung lamah awmin an thaw leh hruah hruah tawh. Thawmliana a tel kher kher bawk nen an zin kawng chu hlim tak mai a hmangin an nui kawng tluan til anga dik ber awm e. Ni tla van vuai mai a, an han kal ngat ngat hnu chuan puk remchang tak mai belin an mamawh tur ang ang ten an fawm khawm zung zung mai a, thing an han fawm ngah fel takah zawng khai le Thawmlian nangin chawhmeh va zawng tawh khai tiin Zawnan a silai hmeh bel ta chat chu Thawmliana pawh nui var var mai a, ka hlawhchham lo tawp ang le. Tlan chhe ve thei lo tum bu zawng ka kap leng leh nawlh nawlh mai dawn a ni, tia nui var var chungin silai nen a inlek chhuak ta nge nge a. Zawnan a va hlawhchham tawp lovang, Thawmliana kut hi hmui zek a nia aw tiin Thawmliana liam hnu chuan Thawmliana han fak zui mawlh mawlh mai a, a kum lam thuah hei thlasik tum thum lai keini aiin a hmang tam tawh a, a puitlin zia hi aw tiin a fak mawlh mawlh mai a ni. Ni Thawmliana nunah hian zawn an entawn tur a ngah bawk a, zawna nun pawh hi zal ve deuh viau tawh ni hian a lang bawk. Thawmliana pawh silai nena han chhuak ta chu mahni ta la nei ve lo a ni bawk a, nuam a tiin silai nena hawi valh valh mai a, Ngawpui karah chuan a beng a chhiuh lukin Zawnan Sachin chang leh a hnuchhui dan te a hrilh uluk tawh bawk a. Pen mawp mawp si lo hian a han ding leh det thin a beng han dawhin a han hawi kual riai riai thin a, nakin deuhah zawng an vannei ai hrim hrim nge mawni dawn ni, sakhi ram tla hmu ta nawlh mai a, fimkhur tak mai a veh dan danin sakhi tuai mam tha fahran mai chu a kap thal ta thuai mai. Chu zet zawng nuam a tiin amah chauh mai chuan a kuk raih raih mai a, a kir lehlam thawm pawh a dim lo khawp mai. An puk belh ber a han thleng ta chu sakhi tuai an keuh dap mai a, kha maw ka tih reng kha maw tiin a va han hawi sang mai mai tak em. Hlim tak maia sakhi sa chu siam zui nghal bawrh bawrhin a nei bang zawng chu an rep nghal mawlh mawlh bawk a. Zinkawng hlimawm tak mai leh engthawl tak maia nun hmanga karah zan thum an an riah hnu chuan Hruilian khawram chhung thuk deuh tak maiah chuan an awm vang tawh a. Siamkimi erawh an tum ram an hnaih tulh tulh a, a hma a pha ta zan lo a ni. A hmel hmai chu A tlan chhia kan ti dawn nge? A tirilah thamtu awm tlat mai a khur ru deuh der der mai a, lehlamah chuan hmeichhe lungno a ni a, a dem awm reng reng lo. Khawhring pai tian lo hnawh chhuah tawhna khua hmusit em em a, miten an hmuhsit em em na hmun, a nu la ina a chhuahsan hmak na hmun. Mi zawng zawngin an en tleuna khua han dai luh leh ngat mai chu hreh ve ngawih ngawih mai. Mahse, lehlam takah chuan khawhring a pai loh zia leh an puhchhiatna ang a nih loh zia lan chhuah tirna remchang tak a ni lawih bawk si. Siamkimi awm dan leh khawsa zia. Man chak em em tu Thanzawna chuan han thut chilh te tein a fuih ta dap dap mai a. Nangmah ngeiin khawnbawl min fanu chu i ching phar ngei ngei tur a ni. I nihna dik tak hi amah ngeina duh emaw duh lo emaw a puang chhuak tur hi ni ringawt mai ti a. Thanzawnan a han fuih chho ta chu Thawmlianan an rawn tui hnih chho tak tak chu Siamkimi pawh a nui ta var var mai a. Umm, ka hlau lo, ka hlau reng reng lo. A ngam phawt chuan lo hawi sang leh chhin rawh se. Mi hneh aw kawng lo vang le, khatiang nute tak te tawng thei em em ringawt mai kha chuan e, eng hmanrua pawh chuh selang min hneh ngai lo vang, a ti ve ta pang pang mai a. Khati tur kha a ni, khatiang tur kha a ni. Thanzawn a nupui hual a, a nupui ni zawk dawn tak e, tiin an nuihpui ta ham ham a. A tuk khua a var a, Hruilian khua chu hnaih zelin Behliang mun hun vel a ni ta. Hruilian khawthlir tlang an kai ta hlawl mai. Siamkimin ral atangin Hruilian khua chu han thlir vang vang mai a. Ka pian, ka seilenna khua, khawhring pai min puh tu khua, saw khua ngei saw ni e, ka rawn dai lut leh dawn e. Tunah zawng lam tang ka nei ve ta, a han ti chhuak hap mai a. Zawnan a darah han kuah sak hle hle pah hian, I mal lo, i kiangah kan ding reng dawn a ni tih kha hre phawt mai rawh aw, a han ti thum chhak a. A han hmer salh bawk a, Siamkim hmel hmai pawh a dik ta zan mai a nui ta var var mai. Lalmual kan pan ang, Lalmual kan pan tlang rawk ang. Lianpui Luma Hruilian khuaah hian chapo hle tur, tute nge kan nih hian hre rang hle tur a ni, tiin zawn an aw chhuah ta lung lung mai. Chu fuihna kher kher zawng Lianpuia leh Hluma tana Thu lawmawm tawp a ni lo thei lo, an nuam tih ber chi a ni tlat si a. Phur tak maiin khaw chhung dai lut turin khawthlir tlang an chhuahsan ta thuai a. Khawthlir tlangah vaibel te an pak fel tawh bawk a, kawtchhuah pawh ding muang tawh chuang lem lo hian khaw chhung an dai lut ta hmiah mai. Khawchhunga in lo ding hmasa pahnih chu han dinchilh deuh pah hian pasal tha in a nih chu hriat hle mai maw? Lianpuia chuan a han ti lung lung a, amah vek chuan ring zet mai hian an pasal tha te bang chu le Saluin a va bawm lem lo ve aw, Zawna vei kah zat pawn la kap lo tawp a ni ang maw? a ti ta lung lung mai a, Hluma chuan an nep hmel khawp mai. Ka kah thelh zat pawn la tar miah lo ang an lo ti ve mai bawk a, an la nui dun vak vak zui leh nghal a. Favang awl len lai ngang a ni a, khawmi leh sala khawchhungah chuan an lo tam em em mai bawk lah tak a. Lianpuia te thawm vel avang chuan an rawn dak chhuak lo thei lo. A rawn dak chhuak apiang te a rawn meng kawk kawk mai a, milian pahnih hmahruai an hmu zet mai chu mak tiin an melh nasa hle mai a ni. Lianpuia hnung Lianpuia leh Hluma te hnung chiah chuan Thanzawna leh Thawmliana'n Siamkimi an rawn kar cheh chat mai a, Lianpuia lah a hang si lian si, a mitmu lian ropui si. Anmahni rawn bih dek dek tute han melh vak zelin, Sethlun pasaltha Lianpuia ka ni ngai e, he khuaah hian ka buan tawk an awm angem aw, inmal beiah pawh ka beih tawk an awm angem aw, A, eng pawh ni se lang, ka beih tawkin awm a nih chuan ka lawm khawp ang a ti lung lung mai si a. Zawna ber pawh a nui sak sak mai, Hluma leh Lianpuia'n chapo zawng an lo thiam ngang mai. Hluma lah chuan kan hma zawnah ding zo reng reng an la awm ngai si lo va, Thanzawna chu in bei pha lo vang, Lianpuia leh Hluma bei ngam in awm em? An ti lung lung mai a. Thawmliana lah chuan insum a ngai reng reng lo a nia. Lusei tlangah hian in ai chung nung tur pakhat mah ka la hmu lo hrim hrim. In beih awm mi chu kan zawng zel ang, an lo ti ve lung lung mai bawk a. Thanzawna hawi vel chuan, Chhei le! tiin an hma zawn an vei lam deuh a, luh ka pui a, mihring pakhat lo ding vang mai chu a kawk ta vah mai le. Umm, a va han lak loh teu teu tak em, tun bung chu kan chip lovin ka hria. Lo an hal hma atanga favang aw len thleng mai kan han kai rawk mai a nia, i duh tawk ang aw.